Hei vawiin ni 13 June 2026 a ni a, tichuan vawiin hi Green Saturday a ni a, LEKBK Council veng Kohhran te tunah hian thingphunin kan hnatlang a, vawiin hian hei kan bulah upa Tiro Hmingliana LEKBK Council veng Secretary a awm a, ani hi kan han kawm dawn a ni. Hei vawiin ah hian vawiin kan hnatlan chhan hi Assembly atanga ngenna nge nia Kohhran eh bial Kohhran nge Local Church Kohhran nge sawrkar atanga ngenna nge vawiin kan hnatlan chhan a hi eh khawngaih min han hrilh ta che. Vawiin hi Assembly ni pawimawh Special Day Green Saturday tih Assembly na he ni hi a ruat a ni a, Assembly ni pawimawh a ni a, tichuan Assembly ni pawimawh bu ah te ah tarlan a ni a, tichuan tualchhung kohhran ten mahni remchan dan angin vawiinniah hian thingphun te ah khatiang lam kha kan remchan dan ang a ti tura assembly na a ruat a ni angin vawiinah hian keini LEKBK Council veng tualchhung kohhran te hian mipui ferry road ah hian hmun awl lai te remchang te zawngin hian vawiinni hi Assembly Green Saturday kan hmang a ni. Chuan vawiinni hian hnatlang hi tu tu te nge hnatlang le min han hrilh leh mai. Vawiinah hian upa leh rawngbawltu te mipa pawl leh thalai te kan hnatlang a. Upa leh rawngbawltu hi 13 pastor pakhat nen kan kal thei a chuan thalai hi mi 21 nge ni aw tiang vel chu ni ka chiang chiah lo a mipa pawl lam panga kan vaiin 37 kan ning ka hria min a kal chhuak thei hi. Awle awle lawm ang chuan vawiin kan thingphun ho hi eng thing te nge ni hlawm i han sawi mai thei em le? Ngiau te pawh a awm a, a inpawlh nuai a, a then hi thlado te, thing hi chu ngiau, thlado tih vel te a ni. Awle awle, a lawm awm e, hetian midang hi kan han kawm chhun zawm ange aw. Awle, vawinia u rawngbawltu Lalura chinzah a ni a, a ni hi. Vawinia kan thingphun hi eng nge hmuh dan, a tha, a tha lo tih ang zawngin emaw Kha kha min han sawi sak ve ta che. E, ropui lutuk alawm. Ti hianin boruak tha nen ram chereu tawh lutuk humhalh ah ti englo leh nana humhalh nana hmalakna ania ropui lutuk e. E, vawiin kan thingphun hi a hlawhtlingin i hria em a hlawhtling lo nge hlawhtlingin i hria em? Hlawhtling e, a phun hi chu kan hlawhtling phawt mai a, a enkawl chhunzawmah hian hlawhtling ngei kan tum bawk ang chu. A lawm awm e, kan lawm tuk e. Hei vawiin hi kan an hnatlang lai, an hnathawh laklawh lai kan inko peng tawp a, kan inkawm lawk dawn a. Hei rawngbawltu Arla Lian chhunga a ni a, hun rei tak kan thalai pawlah pawh chairman te hruaitu lo ni tawh a ni a. Vawiin nia hei Green Saturday ah hnatlangin a ni pawh rawn chhuak thei a. Vawiin nia kan hnatlang hi eng nge hmuh dan han sawi ve hrim hrim teh. A tha khawp mai, hei chu hei Assembly ten ruahman nan lo hriam a, Kohhran pui huap tih nia, hei chu thil tha tak a ni. Awle, hei Pu Ti Vanlalzava, LEKBKTP Council Veng Unit Vice Chairman a ni a, hei a hnathawh mawlh mawlh lai, a lo hung mawlh mawlh lai kan han ko peng a. Vawinia kan thingphun Green Saturday kan hman a hi i hmuh dan han sawi ve teh. Pawimawh khawp mai hei hi nikum lamah pawh khanin aw nikum te nikum hmasa te ah khanin thalai ina kan tih a kha kum tin deuh tawh anih chu zawkin hung thatna te kan nei tawh a. Tin, hei tha ka ti em em Kohhran puiin a hetiang anga Vawiini Green Saturday kan hmang hi a tha ka ti a, Kohhran ina area bik a thing kan phun hi ih. A nung tha em em a ni, nung pawh hi. A chhan chu kan enkawl zui thin avang a ni a. Hei hi pawl anga kan tih te kohhran kohhran dang pawn ni sela Uaile anga pawl anga hetiang anga area bik neia thing kan phun thin hi Green LADC Day tih te Green Mizoram Day ang te a hetiang ang kan hmang thin a hi a hlawhtling a thingphun pawh a nung tha a tin vil zui a nih avang hian a tha hle in ka hria tih chhunzawm tlak a niin ka hria. Awle hei Vawinia hian Reverend Vanlalhlimpuii Aine kan tual chhung a kan pastor nei a ni a, ani hoin Vawinia hian hei Green Saturday kan hmang a, Vawinia kan Green Saturday hman a hi i hmuh dan hrim hrim an sawi ve ta che. He Vawinia hi hei Kohhran ho in kan ngaihlu hle in ka hria a, Kohhran upa pawh kan upa leh rawngbawltute pawh kan thawk chhuak tha a, tin mipa pawl leh thalai lam te pawh kan chhuak tha khawp in ka hria a, Vawinia kan hna pawh a tha in ka hria a, ih hei hianin aah nge ni Pathian thil siam dang te humhalhna kawngah leh kan tana pawimawh em em ni bawk si aah hmasawnna kawngah thanlenna kawngah hian nasa takin min pui ang tih ka ring a tin kan thingphun ho te pawh hi a puitlin ka ring a eh kan hung thap hlawm mai a tiang hianin eh nakinah chuan helai kawng dung hi a la ngaw khup anga a kawng a kal zin mite tanah pawh aah Eng nge ni hahchawlhna leh hahdamna nasa taka thel ang tih kan ring a, vawiini kan hnatlang hi lawmawm tha ka ti khawp mai. Aw tunah hian hei e rawngbawltu H Vanlalriliana LEKBK Council venga kan rawngbawltu thahnem ngai tak mai a ni a, tichuan mipa pawlah hian chairman a ni a, vawinia kan hnatlang he Green Saturday kan hman mek a hi a hmuh dan min han hrilh ve sela. Umm. Kan Kohhran Assembly na Green Saturday a huaihawt leh programme a siam hi keini Council veng Kohhran leh Department aiawhin mipa pawl te chuan tha kan ti a, lawmawm kan ti a, zawngchhang zel tlakah kan ngai a. Kan ram leh kan hnam boruak tha kan dawn theihna tur te leh kan ram leh mihring te kan mamawh inpetawn zel thei tura Green Forest kan neih leh hetianga kawng dunga thing kan phun hian khualzin te tana safety tha tak mai a lo ni bawk nen Chuvang chuan tha kan ti a, lawmawm kan ti tak zet a, hnatlang thawh pawh hi kan phur a, nui chungin hna kan thawk a ni e. Hei tunah hian hei upa CZ Thanliana kan Kohhran upa a ni a, tichuan tunah hian Finance Secretary a ni mek a, tichuan ani hoin hei vawinia Green Saturday kan hmang mek a, tichuan vawinia hianin thing hi engzat chi nge thing tiak hi engzat chi nge kan phun kan han zawt lawk ange. 25 25 kan phun a ni a. Chuan eng thing te nge le kan phun te hi? Thla do hi a ni deuh ber a, ngiau awm zauh zauh in ka hria. Aw. Chuan vawinia kan thingphun hemi kan hnatlang hrim hrim a hi i hmuh dan min han hrilh ve ta che. He a thal tuk tun hma khanin Green Sunday kha kan tia. Green Sunday ah khan a thuin kan sawi a ni. Maw? Thuin kan sawi mahse tunah Green Saturday kan han hmang a takin te kan han thawk chhuak a. Kan phur tlang hei kan kohhran tak hi vawi khat a taka kan thawh chhuahna a ni Green Saturday kan hmanna hi. Chuvangin a hlu hete thaw ho na hrim hrim hian fellowship min pe a, chhuak pawh kan chhuak tha hei a lawmawm tak tak a ni, thil ropui tak a ni. Chuan Green Saturday ni tawh lovin Green LEKBK Day hi ti tawh hial ila tha in ka hria maw? Hei kan Niwa pawl lam kan member te tin HNEC Wele a kan hotupa a ni a, tichuan ani hoin vawinia kan hnatlang a hei haw kan tum hnai tawh a. La tlan rih suh e kan inkawm lawk ang kan ti a, aniin he siwei le rilru ang zawng pawhin ni se, ama mimal ngei dan pawh ni se, i vawinia Green Saturday kan hman hi hmuh dan hrim hrim han sawi ve teh se. Aw, nia Central Wele a hmasain Central Wele hian khumpuanah ram leh hnam humhalh tih khumpuan thupui kan nei mek a, vawiin hian Kohhran angin Thingphun hnatlang nei a ni a, hengte hi ram leh hnam humhalh subject ina a ken tel vek a ni a, a ropui ka ti a, tha ka ti hle mai. Awle, aw hei, nula sil ram din chhungi e vawinia e kan nula ho min ho pui thei a, ani hoin kan hnatlang a, vawiini hi Green Saturday kan sawi tak ang khan e kan hmang mek a kan hnatlang a, vawinia kan thingphun te leh vawinia kan hnatlang hrim hrim a hi i hmuh dan min han hrilh ve ta che. Hetia hei kum tin hianin kan ti thin a tiang hi. A tha ka ti a, thing kan phun belh a ti hian a awm tawh sa te kan han tifai a thawm ah a hungna te kan han thawm leh a tin vawiin hi ka rin aiin kan chhuak tha kan ngai pawimawh. Awlai vawiin hi kan green saturday kan duh tawk dawn hnai tawh a hei tuna dar hnih ri dawn tawh a hei kan zo thawk khat tawh a tichuan haw kan tum hnai tawh a ni chuan tunan hei ka bulah hian tlangval sial ram luahpui a LKBK 3P Council veng Unit a kan Assistant Secretary a ni a, vawinia hnatlang thawk te mi engzat nge kan nih tih kha a ni min han report sak sela tha awm e. Aw, Kohhran hnatlang thawk zawng zawng hi kan vai hian mi 37 kan ni a, upa leh rawngbawltu Kohhran hruaitute hi mi 13 an kal thei a, mipa pawl hi paruk keini thalai pawl lam hi mi 18 kan kal thei a kan zavaiin mi 37 kan kal thei nih chu. Awle, ka lawm awm e.